làm sức theo rồi và sao chụp làm tiếp rồi Kawnpui College te ava hmuhnawm mà rau pui stay sa hian in lo chho vek sela tha ten lang a PR lal biak diki village council 3 member lo chuak sela zai thiam te aron chibei thi nang khan in kan VC3 ten chibei buk na an pedon ani an principal hawin stay sa khan in an vain lo chho sela ti chuan in pidikin PR lal biak dikin zai thiam chibei buk na pek agin anin min lan sak don ni khong ain lo chuak sela pidiki